Vawiina malsawmna daifim kaltlanga Pathian thuchah kan ngaihthlak ho tur thupui chu Nang malsawmna ni ang che tih thupui atang a ni dawn a ni. Genesis bung 12 chang hnih i lo chhiar ang. Tichuan, chi ropui takah ka siam ang che a, mal pawh ka sawm ang che a, i hming ka ti ropui bawk ang, tin, nang malsawmna ni ang che, tih hi a ni. Francis Zack a chu Nazi hovin an man a, Auschwitz-ah an tan tir a, an zinga pakhat Tang tlan chhuak an awm apiangin an tih dan phungah chuan mi pakhat tlan chhuah avangin mi sawm an la hrang a, chaw nghei tirin an hreng hlum thin a ni. Khami tang zingah khan hming an han lam a, Francis Zack-a hming an han lam khan Francis Zack-a chuan, Ka nupui leh ka fanaute kha aw tiin a nupui leh a fanaute a ngaihven thu kha an chhak chhuak ta a. A tap zawih zawih a, a bula tang ve tho pui thiam Kobula chuan chu chu a hriatin Commander hnenah a va kal a, a thih ai kei ka thi ang tiin a va ngen sak ta a ni. Chu a ngenna chu an lo rem tih sak a, Francis Zack a thih ai chu a thi ta a ni. Tichuan Francis Zaika chu chu tan in atang chuan chhuah zalen a ni a, a chhuah hnuah chuan a aia thi Kabul-a a zahna leh a chunga lawmna entir nan 1941 kum atang khan August thla ni 14 a lo thlen apiangin Francis Zack-a chuan Kabul-a Chunga zahna entir nan zahna a lantir a, chawimawina a lantir a, tichuan hun a hmang chho thin a ni. Buddhist ho thufing hman tlak tak pakhat chu Nitin mite tan thil tha pakhat ti thin rawh nakinah i hnenah a lo kir leh ang tih hi a ni. A dik khawp mai. Kan chunga inhlan zo inpe zo te min hmangaihtute kan tana thil tha ti thin te hi kan theihnghilh thei lo. An chunga thil tha tih ve theih hun kan nghakhlel em em a ni. Sava thangkam thin Kristian pakhat hi a awm a, sava chi hrang hrang a awk thin a thang atang chuanin tum khat chu a sava awh sa nung chunga a hawn chu kawng lakah Buddhist sakhaw be mi pakhatin man to takin a lo lei sak a. Chu pa chuan sava hnenah chuan sava te tak te I zalen ta thlawk la, tu thangah mah tang leh tawh suang che tiin a chhuah zalen ta a ni. Khatih lai khan an ram kha a buai a, mi chi hrang hrang man khawm an ni a. Hun a lo inher liam zel a, chung an man khawm zingah chuan sava mantu leh a leitu Buddhist sakhaw be mi chu an tel ve a ni. An dinhmun chhut chuan beisei bo tak khat atanga chhuah ngaihna awm lo tur deuh thaw an nih laiin Sipai lal hausa bawk si hi a lo kal a, tang vengtu hnenah chuan, Sawpa mitah sawn hmangaihna ka hmu ni, chhuah rawh u, tiin chu Buddhist pa chu an chhuah ta a ni. Heta tang hian zirlai ropui tak kan zir thei. Hmangaihna thinlung atanga kan nei hi kan taksa pawn lamah a lo lang chhuak thin tih hi a ni. Chu chu kan chhehvela miten an hai lo. Tuman an hai lo, mahni ngei pawn kan hria. Hmangaihna avanga thil kan tih hi a lo let leh thin. Let hun a awm leh thin. Pathian hian midangte hmangaih turin min zirtir a, chu chu ringtute nunphung renga awm tur pawh a ni a, Pathian pawn a beisei a ni. Midangte hmangaihna nun tel lo chuan ringtu tha tak a nih theih loh tih hi kan hriat nawn fo a ngai a ni. Lalpa chhiahhlawh chuan ti hian a lo sawi a, Midangte tana malsawmna kawng daptu chu Lalpan mal a sawm ngei ang. Mi chunga hlimna thlentu chungah chuan chung hlimna bawk chu a thleng ang, kan tuh ngai vek kha kan seng leh dawn a ni, a lo ti a ni. Mi kan va hmangaih a, mi kan va tanpui hi a lo kir leh thin. Mite tan malsawmna nih tum la, chu malsawmna chu i hnenah a lo kir leh ang. Kan thusawi Lalpan malsawm rawh se.